Thiruvananthapuram khua a cheng auto rickshaw khalh thin Anup pan cheng vaibel chhe 25 zet man Onam bumper lottery a man thu hi a lar hle mai. Anup hian September ni 17 Inrinni khan Kerala sawrkarin an buatsaih Onam bumper lottery hi a lei ve a. A tuk September ni 18 chawlhni khan vawr nghal niin cheng vaibel chhe 25 man lottery mantu a ni ta hlauh mai ni. Vaibel chhe 25 hi cheng nuaih 2500 tihna a ni a, tam tak a ni. Anup te chhungkua hi an khawsak a harsa ve hle a, auto rickshaw khalh thin chu a nei bel ber a ni ve mai a, an khawsak tih ziahawm nan loan te lak a, Malaysia lama inhlawh a kal a lo tum ve mek a ni. Anup hian lottery ticket hi a cut zing tlauh tlauh tawh hle a, kum 22 chhung zet chu beisei nei takin a lo cut ve thin tawh a, man erawh a nei mumal lo. Beisei tak chungin a beidawng ru viau thin a ni. Tun tumah pawh hian man a inbeisei lo hle a, amah pawhin man ka inbeisei hauh lo va, TV ah pawh result ka en lem lo. Mahse ka phone ka han en chu ka ticket chu a man tu a lo ni reng mai a, awih har ka ti a, ka nupui ka hrilh a, ani chuan a dik ngei tih a rawn nem nghet ta a ni, a ti. A nu phian ticket a lei dawn hian ticket pakhat chu a han thlang hmasa ren rawn a, a rilru thlakin ticket dang TJ750605 chu a thlang leh a, vanneih thlak takin a mantu a ni ta. A nu phian loan cheng nuaih thum lak tumin a dil mek a, September ni 19 thawh tan ni khan a dilna hian a proof dawn a, chawlhni lamah vaibel chhia 25 ngawt mai a man ta si a, bank lamin an rawn phone pawhin ka mamawh tawh lo ve, Malaysia ah pawh ka kal dawn lo tiin a hnar ta a ni. A nu phi lottery at chilh kan tih ang chi hi a ni a, kum 20 chuang zet chu ticket a lo cut tlauh tlauh tawh thin a, a van nei thei lo hle. A man ve pawhin cheng za lek lek te a ni a, a man tam ber chu cheng 5000 a ni. Inrinni khan ticket leina tur hi cheng 50 in a daih lo va, an naute khawl bawm ami cheng 50 a la a, a nupui nen nasa takin an inhau nghe nghe a, a nupui pawhin lottery hi i at chilh a, a khawl sa chauh a ni lo, a hun lo kal tur i ti chhi a ni tiin a hau nghe nghe a. A nu phian kum tam tak chhung ticket hi a lei tawh tiin chanchinbu mite a hrilh nghe nghe a ni. Onam bumper hi cheng 500 man a ni a, a tlawm lem lo. Ticket hi pakhat lahin a han ak ren rawn hman tawh a, a vanneih ai tur a ni ange, pakhat zawkin a thlak ta a, chu a thlakna ticket chu vaibel chhe 25 mantu a lo ni ta a ni. A man theih loh em avangin tun tumah pawh hian awih har a ti a, a nupuiin a dik tih a hrilh hnuah pawh a zuartu ngei chu a va phone a, a ticket thla lahin a va thawn kher a, a zuartu chuan a dik ngei tih a lo hrilh a, a awih thei chauh a ni. Lottery a man takah chuan a nu phian a nupui chu a nui sang reng mai niin a sawi. A nu phian a tih tur hmasa ber an zawh chuan an chhungkaw tana insak leh an leiba te tlak a ni a ti a. Hei bakah hian hmanhmawh thut thut a tul a tih loh thu te, mite tanpui a duh thu leh hotel dina sumdawnna bul tan a tum thu a sawi bawk. Onam bumper lottery cheng 500 man ticket hi Kerala sawrkar hian nuaih 66 leh 50 zet an hralh a, Kerala sawrkar hian an ticket manah hian an hmu tam a, an hlep tha hle a ni. A mantu tur hi Gorky Bhavan-ah vawr a ni a, a thlangtu pawh Kerala Finance Minister KN Balagopal a ni nghe nghe. Anup bakah hian lawmman pahnihna cheng vaibel chhenga chu TZ 270912 in a man bawk a, vaibel chhe khat mantu hi mi 10 an awm bawk. Nikum 2021 khan Onam bumper cheng vaibel chhe 12 chu auto rickshaw driver tho Jayapalan chuan a man tawh nghe nghe a. Jayapalan hian Anup hi thurawn pein fing takin pay pung la fixed deposit in dah daih rawh a ti nghe nghe a ni. Engzat chiah nge sum hi a neih dawn? He zawhna hi comment ah sawi tam ber a ni nghal a, mi sum neih zat tur chhut sak hi a nuam phian a ni ange. A hmasa berin a pumpui nuaih 2500 atanga 100 chu lottery agent te commission fee an chanvo ve a ni a, chu chu cheng nuaih 250 a ni. Chu chu agent te hnenah pek a ngai. Tax hi state sawrkarah 30% an pe a, 30% chu cheng nuaih 675 a ni. Tichuan cheng Nuaih 1575 a la bang ta. India ramah hian dan khirh khan te te a awm ve a. Miin vaibel chhe nga ai tam a lak luh chuan a tax pek 37% surcharge a pek belh a ngai a. Tax nuaih 675 a pek atanga 37% a pek belh leh tur chu nuaih 249 75,000 a ni a. Hei bakah hian 4% chu Health and Education Cess a an pe bawk a, chu chu cheng nuaih 36 singkua leh sangkua a ni. Tichuan a pek chhuah ngai zat chu cheng nuaih 1,211 7 leh 4,000 a ni a. A chan tur dik tak chu cheng nuaih 1,288 2 leh 6,000 a ni. A zat ve dawn pe chhuak mah se a chan tur hi a nep lo hle a ni. Nitin cheng nuaih khat zel pawh hmang se kum thum chhungin a hmang zo lovang.